ole tun tuma tan chuan COVID-19 vaccine chungchang kan soidon ani khovel luti hai tu ber coronavirus hi kan hria theu angin virus chung ko zingami common cold chikhat ni in severe acute respiratory syndrome SARS kan ti tele Middle East respiratory syndrome MERS na tenena inang khat tak ni in SARS nen phai hi chuan anin hnim hnai hle ani he virus na tri biome tak kan kai po mihring te kan dam kho chua kan lo him thainan khowela kan mithiam ber ten COVID-19 vaccine an siam te chu kan buai pui ber le kan ngai ven ron ani mek zela ram sang scientist wal te chuan en chin na sang nein tun hnaya ransa a anzir chiana atanga alandanin COVID-19 natna adang theiti an hmu chhuale zel te chuan beisena sang dak min petak zeta COVID-19 vaccine an enchin na hi ransa a atho ang hian mihring taksa a athok ve kherangem ti zona thin chu mihring taksa enchin na nei ani chhotan ta ani tunchuma chuan Oxford team a mithiam rualten an damdoi enchin na an nei chungchang hantar lang ma support ila Oxford University a scientist le mithiam rual kal khom te chuan coronavirus vaccine hi siamin maktak main an siam na chu virus tho ani he virus vaccine hi common cold zinga virus chikhat adenovirus anti mai chimpanzee atanga an lak chuani in tarlan ani virus atang veka virus damdoi viral vaccine siam hi inactivated vaccine ti ani trina inactivated vaccine chu enge ani kan ti chuan thiamna manga virus an lak chuakha mihring taksa sel zom theilo tur le che theilowa thang theilo turin siam danglam anni ta thin ani hun kal towa po virus vek atanga virus damdoi siam hi alo thleng fo to thina hepatitis A le B vaccine kan ti te H5N1 bird flu in enkol na damdoi vaccine kan ti te kha alo ni reng ani Europa mihring enchin na masaber chu Oxford ani ni in scientist pani in volunteer te a nei ani an virus siam danglama chuan gene da in COVID-19 vaccine siam chua ania vaccine hi mihringa kalu ani vele khan kan ral bei tu khol te chu signal apengal thuaya virus bei tu khol pui ber T cell chu kai harin alo om tel ta boka taksa atangin antibodies te chu lo chuakin COVID-19 natna bei thuai thei turin vaccine chuan kan taksa ral bei tu te chu alo zukral ring tangal thuai alo ni a chu chuan COVID-19 lakata kan dam kho chua theina tur thatak alo ni phata ani heti lai mek hian China ramadam doi siam tu company lar tak Sinovac Biotech chuan zong chikhat research macaque monkey antia chuan enchin na an lo nei ve mek poka heng zong pariata te hian dos chi sang virus vaccine kha kalu an ni a karthum nuwa coronavirus an kai tirpon virus sian atina theilo ti chu an thil mu ani dosage sang tak an pek zong pali te a hian an chuapa virus infection mutura omlova dosage niam zok an pek ve thunga ero chuan kha virus na kha a try dar mana ma se reilo te chungin an taksa khan alo control vek man ani vaccine an pek velo te thunga ero chuan COVID-19 natna vein an dam lo ngala pneumonia la tak an nei tel ngal bok ani COVID-19 vaccine hi engtika nge kan man tran thayang ti zona thin chu tun hnai maya chuan an pei fel manin arin lowa kumtop lama ero thuthar kan hria thei ta mel chau ni in alang ani hei wang tak hian kan hriat ngei tur nia an zir chian na atanga kan hmu thei tak chu
kan immune system hi kan in ngana bulpui ber ani tho don ani ti hi ani theitop chua social distancing quarantine kan lo ti mai ba ka hian kan taksa lo ti hrisel thata kan ral beitu te ti chak thei thil vitamin C nutrition food supplement kan ti te chu kan lo ei that apoi mo don hri hle ani